Awle, tun tumah chuan ka testimony part chu kan ngaithla leh dawn a ni. A tawp thlengin min lo ngaihthlak sak dawn u nia. Tuna mi hi thlarau indona kan thupui ber Efesi bungruk chang 12 kha kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo tihna kha mi chang Lalpan min pekna kha he mi testimony hi a ni a. Chuan ka thian eh tun hunah hianin umm oi URP a rei tawh sia kan duh tawk anga ni dangah kan ti zawk mai dawn mi nia. Awle hei hi a ropui lutuk a khawngaih takin min lo ngaihthlak sam Theih ka lawm lutuk e. Min lo ngaihthlak sak hram hram ula i in meng i Lalpan i in hnenah chakna a pe ang tih hi ka ring tlat a ni. Tunah hian ka hnathawhna ah i buaina ka tawk a nih chu. Chu chu buaina hi a thlarau indohna hi ka lo tawk reng mai a, kei kei ka rin phak bak hian Lalpa hian min lo buatsaih kha lo ni reng mai a. Chu chu ka rawn share dawn a nih chu. Tunah hianin. Thlanga vel atang khan ka theih tawpin ka thiante tan hianin Lalpa hmaah hian ka lo thit thin ka lo thing thit pui ve a a hma chuan tawngtai pui thin tho mai ila ih enge zawng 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 ang hian ka tawngtai pui lo a nih chu zawng zawng hian ka tawngtai pui tawk lo a nih chu ka thiante hi chu chuan theih tawpin tunah hianin ka tawngtai pui chho ta zel a ni khami atang khanin ka thianpa pakhat hianin Min haw ta tlat mai a nih chu pakhat hian min haw em em mai a, ah i good morning maw chibei zing kan han hna kan han thawk dawn a chibei le tih a kan han in kan mic hei headset kan vuah thap thin a nih chu chibei aw kan han in tia hna kan han tan dawn a hei ka lo thleng chiah a khawnge hna ka thawh ang chibei aw chibei aw kan han in ti sap sap a nih khatiangah te khanin Chibei awle an tia kan min sap te chu an polite em em a, chibei hi chibei let lo in min chhuah ngai lo a ni. Chuvang chuan mahse he pa hian mi kha a haw ta tlat mai nih chu ih chibei aw ka tih pawn min chhang ngai lo a nih chu. Tikhanin hun kha lo kal zel a lo kal zel a ni. Chuanin nasa tak mai khan ka hnathawh chhung zawng hianin ka tawng hnathawh hian ka tawngtai thin a ni tih chu rilru tawngtaina hian hna pah hian hna ka thawk thin a. Chu pa nena kan thawh dun zan te kan thawh dun ni chuan Na ka tawngtai hi ka tawngtai hlei thei lo nih chu keimah hian amah hi hlauhna hian ka khat thin a nih chu keimah hi ka tiril hi a khur thin a amah ka hmuh ve leh atang hian ka tiril te hi a khur thin a nih chu chuan ka tawngtai dawn pawh hian a sak kat mai thin a ni hriawm hi ka ti em em a rah beh rit lutuk mai hi phur ang hian ka inhre thin a tichuanin amah Engmah good morning kan han intih pawn min chhang ngai lo. A face to face a amah e i dam maw ka ti a, face to face ngei a i dam maw ka tih pawn lehlam a hawi hmak mai ni. Chutiang ang chuan kan intawh dawn reng reng te pawn min hel a chang leh kan intawh loh theih lo a nih chuan lehlam hawi chungin ti hian min kal min kal pel a nih chu. Chutiang ang khawp chuan ka hnenah hianin ngeina huatna hian a khat a nih chu. Min haw em em mai a, eng emaw min biakna tur a awm chuan biak loh ah a tlak zawk. Kan min biak ngei ngei a ngaih chuan midang a hrilh a, midang min biak chhawn tir chutiang ang khawp chuan min be duh lo biak pawh. Min haw em em mai a, a bula awm kha a hrehawm hi ka ti em em a, min hawtu em em bula awm hi a hrehawm lutuk a nih chu. Min hua ni tih hriat bawk si chuan chuvang chuanin a ti lang nasa em em a, keimah hi ru ka rum thin a nih chu. Kan kan hna te hi kan en a, a thawh ni kan lo in an phei chuan ka huphurh nghal lawk em em thin a nih chu. Chu pa nen a thawh dun chu ka hreh thin a nih chu. Tichuan ka hna te hi ka bang mai dawn a min ka ti hial khawp khanin chu pa chu ka hmu hreh lutuk leh a mi uap na na lutuk mai kha ih Ka hriawm ka ti. Mahse Pathianin tawng ama tan tawngtai tur hian min ti nasa lutuk a, chu chuan amah avang hian zan laiah dar 12 dar khat mittui nen hian Pathian hnenah hian ṭhingṭhi hian a tan hian ka tawngtai sak ṭhin a nih chu. Amaherawh chu engmah hi a lo thleng chuang lo, kan i a ram Lalpa ram ama hian a lo thlen theihna tur khan theihtawp chhuah mah ila kan inhmuh hianin ui hriawm lutuk mai hian keimah hi sap sap pachalina Min han en run a, eng haw em em mai a min han melh chu maw thiante u, ka mittui hi a tla zawih zawih thin a, kan hnathawh dun a, ih aw kan bia a tiraw, min be duh lo lehlam min hawisan a, ka bula mi chiah ka thiante an nuihpui ar ar mai a an bia a, Ka rilru na lutuk hi maw, ka mittui hi a tla zawih zawih thin a nih chu. Tumah pawh ka hrilh ngam lo a, ka hrilh duh lo, buaina ka chawh chhuah kha ka hlau si a, a chhan chu racist maw intluk tlan lohna hi an huat em em a nih nih chu. Khami kan boruak kha kan hotute ka hrilh chuan buaina kha a chhuak dawn tih ka hria nih chu. Intluk tlan lohna ih hemi hi an huat em em a ni. Chuvang chuanin hrehawm hi ka ti em em a, ka bula mite a bia nui ar ar a, ka bula keiin ka biak ka biak ve in eh e. Kei ani chuan min be lo a, ka thiante dang zawng zawng thawhpui te a biak laiin kei chu min be duh lo a, keiin ka ka thiante dang zawng zawng ka biak a, ani ka biak duh loh chuan kan in ang, kan in equal tihna a ni. Chuvang chuan ringtu ka ni a, kei chuan ka in ka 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 include ka ka include tur a ni. Ani chuan min min ti min min kal kan a, kei chuan ka kal kan ve thiang lo. Min ka min wishless dawn lo a ni tih hre reng chunga maw good morning tih te kha a harsa ve sin good morning kan tia an ti hmak mai thin te chu a ka rilru hi a dang ngawih ngawih thin a. Mahse ka tih loh chuan amah nen aniin ka thiante zawng zawng a bia a min be lo. Keiin ka thiante zawng zawng ka bia, ani ka biak loh ve tho chuan, ka ani ka wish ve loh tho chuan ani nen kha kan intluk reng dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan awmzia a awm lo, ka ringtu ka nihna kha enge ka danglamna kha tu he hun atan hian a ni dawn lawm ni ka ti a, chuvang chuan theihtawpin harsa ti mai la, mittui ka hru fai a, ka hmu hreh lutuk hi mittui ka hru fai a, mittui nen hna te ka va thawk a, ka mittui ka hri fai a, i dam maw kan ti hram a. Min chhang chuang lo, mahse maw, ka tih ka hrulh chuang lo. Lal Isua hianin maw, kan bia, kan be let lo chung pawh hian Lal Isua hian min biak hi a hrulh chuang lo tih hi ka thinlungah hian nasa takin a lo thleng a. Chuvang chuan min be lo, mahse maw, Lal Isua neitu ka nia, min Lal Isua hnung zuitu a tih dan copy ka nih vang hian, Lal Isua tih dan copy tu ka nih avang khan a ka min biak ka biak min biak avanga bia ka ni lo, min be lo pawh ni se kei chuan ka be tur a ni tih kha keimah hian nasa takin a lo thleng a, chuvang chuan khati khawp a thiante zingah mittui nen hna hi ka thawk ve thin a nih chu tumah ka pasal pawh ka hrilh loh tun thleng pawh hian ka pasal pawh hianin khatia ang kha ka tawng a ni tih maw thliar hranna en hranna hi an huat em em a ni a, ka pasal chuan hria se kan head office ah a thlen nghal ang. Chutiang ang khawp chu a nih avangin ka sawi ngam lo a ni. Chutiang ang chuan vawi khat chu mahse zan laiah mittui nen atan ka tawngtai thin a, mahse engmah hi a sawt chuang lo. Vawi khat chu inrinni hi a ni a, zing dar sarih a tan tur ka ni a, ka clock in kha a ni kha zing dar ruk a tan tur a ni a, lo tan tawh a nih chu. Ka huphurh em em mai a kal te kha chuanin eh kha awmna tur ka va thlen khan amah kha a lo awm a nih chu. Dar sarih a awm tur ka nia, dar sarih leh minute hnih kha nin chu ka lo ka a hmun ka thlen khan chu minute hnih chu ka tlai ta a nih chu. Chuanin hmanhmawh tawk hianin box chhungah hian kan awm a, kawngkhar a awm a, chutah chuan tlan lut pah hianin good morning good morning tih pah hian nui sang mai hian good morning good morning tih a hmanhmawh em em mai hian ka tlan lut a, min chhang chuang lo, min chhang dawn lo tih ka hria mahse hlim hmel hlim tak pawh hian good morning good morning tih hian vawi hnih vawi thum sawi nawn hian ka tlan lut a, chuan ani chuanin Ngawi reng hianin chu hmun atang chuan a chhuah pah hian kawngkhar hi a rawn slam, a rawn vawt thuai mai a, chuan min chhuahsan ta a, chulai hmunah chuan hna chu ka thawk tan ta a, ka rilru hian ka mittui hi a tla anih chu, min va han haw em em ve, enga tinge ti tak mai a, ka thianpa hian min huat le tih khanin hreawm ti lutuk mai khan hun kha ka hmang a, amaherawh chu kha hmunah khan ka rilru khan ehe, Good morning pawh ti ila ka thianpa kha minute hnih khan ka tlai a, chuvang chuanin ka thank you ka lawm e amaw tih palh lutuk ka rawn tlai a tih kha sawi tur ka ni a, amaherawhchu a hmel ka hmuh khan a thin a rim hmel lutuk mai sa palian hmel thinrim hmel lutuk in a min han en khur mai kha chu engmah pawh hi ka sawi ngam lo a tih palh aw ka lawm e pawh kha ka sawi ngam lo, a tlan chhuak thinrim in a chhuak bawk nen khan I rilrua inthiam lohna nen ehe tunah chuanin eh enge tlai miah lo tur a nih hi ka tia minute hnih chiah ni mahse ka inthiam lohna khan ka khat a mahse hun kha a lo kal zel a eh keipawh ka insiam a tlai lo turin ka inbuatsaih nasa hle a khami ni avang khan tichuan amah vang pawh khanin ka insiam phah a ni chuanin ih Amah kha a thin a rim em em a, chuanin khatiang khan ti theih tawpin ka thawngchai chhunzawm a, kan inkar kha a nasa tawlh tawlh a nih chu, a inhuatna khan a nasa tawlh tawlh. Kan inhneih pauh leh khan maw rit lutuk mai hian min rawn thuam a, hei keimah hi ka chau vek a ni mai, ka tawngtai te ka tawngtai hleih theih lo. A awm loh, a shift loh zan chuan theih tawpin mittui nen te hianin hna hna thawh pahin ka tawngtai thei a nih chu. Thlarau thianghlim awmpuina ka chang nasa thei lutuk a, amaherawhchu chu a ni awm chuan tawngtai te hi ka a sak em em mai a ni. Chuan chutia ang chu a lo ni zel a, chuan vawikhat chu Pathian hnenah ka dil a, Lalpa, Khawngaih takin he pawk he kan in a kar hi chinfel ka duh, khawngaih takin min chinfel sak rawh. Enge ka tih tur, enge ka tih tur min hriat tir rawh tih khan ka tawngtai a, theih tawpin kha leh chen kha tan ka tawngtai a, mahse khami ni ber kher khan engvangin nge remna siamtu nih hi ka duh em em a, chuvang chuan amah pawh ka complain duh lo a ni a, amah hnenah pawh boss hnenah pawh ka hrilh duh lo a, Keimah in ka tuar ngat ngat a nia. Lalpa, remna siamtu Pathian chuan remna rawn thlen tir rawh. Ka thianpa chungah hian i ram lo thleng rawh se tih hian ka tawngtai mawlh mawlh a. Chumi ni chuan Pathian hian ka thinlungah thu rawn sawi ta nih chu, ngaihdam dil rawh tih kha rawn thleng ta nih chu. Lalpa, ngaihdam ka dil ang maw? Enge ka ngaihdam dilna tur chu min hriat tir rawh tih khan ka rawn ka tawngtai leh a ni. Ka tawngtaiah chuan hma a thla a thla kal tawh a, zinga dah minute hnih ka tlai a kha ngaihdam dil rawh tih kha lo thleng ta nih chu. Ehe, kha mi kha a thla thlak a liam tawh a, min rawn hriat chhuah tir nih chu kei pawh ka hre tawh lo nih chu. Khan chumi hma chuan ka sawi theih nghilh chu ka tawngtai naah hian Pathian hian theih tawp a tawngtai tura min tanpuitu chu Thlarau Thianghlim khan he mi atang hian testimony ropui tak i la nei dawn a, chuvang chuan tuar hram hram rawh tih hi ka thinlungah hian a lo thleng a, ka tawngtai nah Lalpa tun hunah hian eng nge hepa nena inkarah hian kan inkarah hian Thil lo thleng dawn ka hre lo. Amaherawh chu maw, ka mittui a tana ka mittui tlakna hi a thlawn dawn lo avangin lawmthu ka hrilh a che. He mi harsatna hi maw, i ringtu te hi tuisik no khat pawh i hminga kan sen hi a thlawn dawn lo titu chuan i nangmah avanga Lalpa, ka mittui hi a thlawn dawn lo tih min hriattir avangin lawmthu ka hrilh a che. Enge lo thleng dawn ka hre lo, mahse testimony ropui tak hi a lo thleng dawn a ni. Chuvang chuan lawmthu ka hrilh a che. A lo thlen dan tur chu Ka hre lo mai la, eng hunah nge tih pawh hre lo mai la, Lalpa a lo thlen ngei dawn avangin lawmthu ka hrilh a che tih hian nasa takin min tanpui a, chuti chu ka tawngtaina a ni. Testimony he mi ah hian ka ka nei dawn a, ka mittui hi a thlawn dawn lo tih hian nasa takin min tanpui a, chu chu ka Lalpa hnena chakna ka lakna a ni. Lalpa, ka mittui hi tih thlawn dawn lo vangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa, he mi harsatna hian a thlawnin a luang dawn lo, he mi harsatna hi a thlawnin a awm dawn lo, ka tawrhna hi maw a thlawn dawn lo, Testimony ropui tak eng tik ni ah maw chuan min la pe dawn tih ka hriat avangin lawmthu ka hrilh a che ka ti nih chu. Tichuan chu chuan nasa takin min tanpui a, tichuanin ka chu min ni ah chuan ka tawngtai leh nih chu kan shift dun a ni. Lalpa remthu lo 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 leng rawh se tiin i ram lo thleng rawh se amah hian tih te khan ka tawngtai a. Lalpa chuan ngaihdam dil rawh tih kha lo thlen khan Lalpa minute hnih ah chuan ngaihdam ka dil ang maw ka ti a, ngaihdam dil rawh Lal ngaihdam dil rawh hnehna ka tanna ka channa kha Ka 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 hniak hnung zui tura inpe i nih kha, ka hnehna ka chan dan kha i hria maw? Hnehna ka chan dan kha khawvel mi ten mak an tih tlawm tlawmna hmunah a nih kha, hnehna ka chan chuvang chuan tlawm rawh, mi ten mak an ti ang, chuvang chuan maw i i i buan he thu hi min rawn i buan lai hi tisa a ni lo a, la thlarau sual a ni i buan hi tih kha Lalpa khan nasa tak khan chiang tak mai min rawn hria, e Lalpa thlarau sual Thlai Setana maw ka lo buan reng ka thianpa min lo ngeina em em hi Setana hmanrua lo ni maw? Ehe Lalpa i chakna tur i ram lo thlenna tur a ni phawt chuan ka thianpa chhuah zalena awmna tur a ni phawt chuan ngaihdam ka dil ang Lalpa min tanpui rawh mahse ka thianpa hian min haw em em a melh pawh min melh duh lo a engtin nge a hma ka hma ka hmachhawn ngam ang le khawngaih takin min tanpui rawh ka ti a tichuan Eh, nasa lutuk mai hian kha minute hnih chhung kha ngaihdam dilna kha keimah inthiam lohna khan ka khat ta nih chu. Tichuan keimah khan thiam lohna nasa tak mai ka thianpa tihsual ai khan ka tihsual kha ka hmu lian ta nih chu. Tichuanin rinru eh Lalpa a lo ni tak emaw ka ti a. Eh warehouse a awm a nih chu kan dawr hma hnungah hianin ei hei thil thil tihna vel kha box vel dah thatna te eh store room kha a awm a chutah chuanin tumah kan en vel a chulaiah chuan ka ka awm a a lo lut chiah a nih chu e Lalpa hun tha min pe rawh aw ka tia a lo lut chiah kha kan en kual vel a tumah khan awm lo bawk a e eh tumah awm loh lai hianin ih ngaihdam kan dil teh ang ka tih ni chuanin. Ka hlau a ni, ka khur a ni, ka khur zawih zawih ni chu khapa kha a hlauh te te a hlauh tak meuh meuh hian ka hlau. A hmel ka hmuh atangin ka khur thei. Chutiang ang khawp chuan ka khur a ni. Lalpa Thlarau Thianghlim min tanpui rawh, Sapa, Sapa min ngei mi haw em em tu hmachhawn tur khan maw chakna reng ka nei lo. Tichuan ka thianpa hnenah chuan hlau leh khur chuan ka va kal phei ta ni chu a box ruak te kha a lo ching fel lai khan a lo va ching fel a, ka va phei lai zawng zawng chu chuan magnet ang mai hianin maw mak lutuk mai hian kan pahnih khan thlarau kha in fight tak meuh meuh a nih chu. Chuan Chuan mak tak mai khanin ka va ding hi ka khur zawih zawih a mah hian thianpa a hming chu ka sawi lo a thianpa kan inkarah hian awm a awm tih i hria tiraw kan inkarah hian eng nge hetiang khawp mai hianin harsatna problem hi a awm a nangman biak pawh min be duh lo a Ka bul ami te i biak pawn min be duh lo a, good morning ka tih pawn min chhang duh si lo a, thianpa kan inkar ah hian harsatna lian tak mai hi hriat loh hi a awm a ni. Chuvang chuanin maw he hriat loh hi keimah thiam lo a ni, keimah thiam lo a ni, keimah hian mawhphurhna pakhat mawhphurhna ngaihdam dilna tur che ka nei a ni, khawngaih takin min lo ngaihthlak sak teh aw, ka ngaihdam dilna tur che ka neih hi ka ti a ni. Ih Hemi kan harsatna kan inkarah hian mak tak maia harsatna awm hi ih nang ih nangmah chauh atanga chhuak a ni lo, keimah atang pawh a chhuak a nih avangin khawngaih takin min ngaithla la, ka ngaihdam dil duhna che hi min hriat sak ta che, min lo ngaihthlak sak ta che, ka be thei che ngem ka ti a ni, ka be thei che ngem khawngaih takin ka ti, khawngaih takin thianpa ka be thei che ngem ka ti, min chhang miah lo. Chu chu pawh chu min chhang lo. Sap hi an polite a ni ka tih tawh kha. Min chhang lo khatiang em em a root kha a awm theih dawn ngai a mi sap ah hian ka ti tawp mai ni. Min chhang miah lo. Chu chuan khawngaih takin ka be thei cheng em min chhang lo. Mahse ka chhawi chhunzawm zel tho a ni. Chu chu chutiang ang chu a ni a kan inkar ah hian boruak rit tak mai hi awm a. Chuvang chuan khawngaih takin hei hi solve dun ang hmiang, titi dun ang, ngaihdam dilna tur che hi ka nei a ni ka tia. I i hun ka nei lo, enge ngeihdam dilna tur mi neih pawh ka hre bawk lo a ti kha a rawn ti ta nih chu thinrim em em hei i tan hun ka nei lo, ka be hman lo che, i i ngeihdam ka tana i dilna tur pawh hi ka hre bawk hek lo tih khanin min kalsan ta nih chu. Min han kalsan hmak mai a, en vawi khat pawh hi min en lo a nih chu, mak hi ka ti em em mai a, Ka mittui nen thianpa khawngaih takin lo ding teh, min kalsan suh aw, khawngaih takin min kalsan suh. Ka mittui hi a tla zawih, min kalsan suh thianpa khawngaih takin ka harsatna leh kan inkar hi ching fel turin ka duh, chin fel hi ka duh ni hrehawm ka ti em mai ka ti nih chu. Mahse maw, min ngaithla duh lo, min kalsan hmak mai nih chu, khatiang em em a root kha ka la hre ngai lo nih chu. Khatiang em em a min pawm lo tu, min racist tu kha ka la tawng ngai lo a ni. Ka mittui hi hnathawhna khan a tla nasa tawh em a, chinfel kha ka duh tawh a nih chu. Chuvang chuanin khatiang anga ka kohna kha min chhang lo, min kalsan ta a nih chu. Ka mittui hi ka dang zo lo mahse he hetiang a nih chuanin ih a private a chinfel ka tum hi a chi loh a theih loh dawn a nih hi. Kan pu hnenah hianin ih ka be thei ang em ih office ah thut dun a Chaw biak a ngai nih hi ka ti ta nih chu. Tichuan office ah chuanin ih ka va kal ta a, ka tum loh deuh i ni. Chutah chuan kan pu hnen hi thlen tir khi ka duh lo reng reng mahse a lo theih lo a nih chu. Ngaihthlak min ngaihthlak hi ka duh si a ni. Ngaihdam dilna tur kha ka nei Lalpan min pe a ni ngaihdam dilna tur kha. Mahse ka hrilh thei si lo a nih chu. Min ngaithla duh lo. Ka bulah khan minute khat pawh hi a awm thei lo a ni. Min haw em em mai a ni. Tichuan ka thianpah chuan kan boss hnenah khan office ah khan ka va lut tawp a. Boss i hei ka thianpa chumi chu ka be thei ang em ka minute sawm vel hun min pe ta che office ah hian biak ka duh ni ka ti a engati nge a chhan a ti a kan boss hian min duhsak em em a kan kan boss hi mahni anpui kawp a ni a mipa a ni a kan boss hianin ani hnenah pawh chanchin tha hi hrilh a ngai em em ve tho a ni. Hetlai hunah chuan chanchin tha inhrilh a, Pathian thu inhrilh ngawt theih hi a ni lo. Chuvang chuan tumah hian miri zawng zawng hian right an nei vek, an ngaithla duh kher lo te. Ae, min hrilh suh, i rin chuan a tawk maw? Ka rinna hi chu min rawn ti buai suh ti ni tawp mai ni. I duh chuan i duh duh, i freedom, i duh leh Pathian thu chu i Pathian i ring a nih chuan kei pawn ka ti buai lo ang che, i rinna kha ka respect sak che. Mahse ka rin, ka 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 ngaihdan hi chu min rawn min rawn sawhsawn tum reng reng suh, right i nei lo, ka duh danin ka nung a ni. I duh danin nung rawh kei pawh Kristian ni lo turin ka ti rawh ka rawn ti lo che. Nang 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 pawn min rawn ti bik suh. tih hi ni tawp mai ni hetamah chuan chutiang ang khawvelah chuan kan awm mek a ni chutiang ang zingah chuan rawng ka bawl mek a ni chuvang chuan rawngbawlna tur kawng hi Pathian thuan inhrilhna tur hi a vang em em a nih chu an ngaithla duh lo a ni chutiang ang chu nia kan boss nen chuan boss khawngaih takin minute sawm min pe rawh ka ti a engatinge chhan a tia ka sawi duh lo nakinah i hre mai ang ka ti a ai Angie Min duat em em a, kan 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 hnaah hianin thawk tha ber nih lawmman te pawh ka lo la tawh thin a. Chutiang ang chuanin ih mi duhsakna leh ih thawhpui te ngainatna hi ka hlawh ka hlawh nasa em em a, Lalpa malsawmna ka dawng a. Chuan kan boss hian min duhsak si a, engatinge Angie chu chu a a a i i i biak duh chhan min hrilh rawh a ti ta, sawi rawh sawi sawi rawh khawngaih takin sawi rawh a ti ta. Ka lo in up rei lutuk a thla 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 ka lo in up tawh a khatia hmangaihna nena sawi rawh a ti an ti chiah mai chu ka mittui hi a tla zawi zawi kan boss hnenah tichuanin kan boss hian min rawn kuah a min khawngaih lutuk a min ṭahpui lo chauh mai a kha chutiang ang khawp a hrehawm environment ah chuan hna hi lo thawk thin a engtin nge i lo nuih sang theih thin le i mittui kar mittui karah hian i lo nui thin a ni maw min ngaidam rawh heng zawng zawng hi ka lo hre hleinem tih ngaihdam kha min dil a ni. Min khawngaih em em a, chutiang khawp a hreawm chuan i lo awm thin a ni maw? Tia thin hi a rim lutuk a ni chu. Chutiang ang chu action hi ka lak loh, ka la em em ang, lungngai suh a ti e, kan boss nen chuan e kan boss action la turin leh punish turin a hna pawh kha chan thei a nih chu ka thianpa khan. Chutiang tur chuan ka lo kal lo, khawngaih takin min ngaihthlak sak rawh. Chutiang ang ka thianpa hi ka rawn complain lo ania aw, khawngaih takin min ngaihthlak sak la, hei ka thianpa hnenah hian ngaihdam dil tur zawkin ka ni, ka ka rawn kal ni, ngaihdam ka dil duh a maw, ka ngaihdam dil duhna chu hei hi a ni a chhan ka ti a, minute hnihin ka tlai a, chumi niah chuan ka tan a lo ding a ni ka ti a, minute hnih a tlai i tlai chu a a i boss ka ni a, chumi chu pawi a A pawi a nih chuan keiman nangmah ah khan action ka la tur alawm, a ni action lak tur a ni hleinem, keimah employ che i nih i ni a, i tlai a nih chuan keiman ka punish tur alawm, keiman action ka la tur alawm, chumi avang chuan he thil hi a thleng tur a ni lo a ti nih chu. Chuan a thin hi a rim em em mai a, mahse ka pu ih maw Christian ka ni a, Christian chuan min hriat angin Christian ka ni a, Christian chuan kan inzirtir dan chu Lalpan maw Keimahni aiin midangte tha zawkah ruat rawh u min ti, ka ti a. Midangte keimahni aiin tha zawkah ruat rawh u. Chuvang chuan tun hunah hian maw ka thianpa aia ka felna hi ka hre lo a ni. A chhan chu kha mi zing khan maw minute hnih khan ka tlai a ni. Chuvang chuanin maw ka thianpa hnenah khan ka lawm e. Minute sawm leh minute hnih kha danglamna a awm lo. Ka thianpa kha maw minute hnih chhung kha ka tan a lo ding a. Ka thianpa khan maw minute hnih chhung kha min lo cover a ni. Chuvang chuanin Engmah lawmthu sawi loin a chhuak a ni. Good morning pawh va ti ila hlim takin, hlim takin good morning pawh va ti ila, ka action khan a good morning ka pe lo, a chhan chu ka tlai a ni. Chuvang chuanin maw kan tawng aiin kan action hian thu a sawi ring zawk a, amah khan good morning pawh va ti ila maw ka tlai a, min lo cover sak a, a tlai a rawn a ti a, thin a rim a ni. Chuvang chuanin. Kha mi kha ka action a kha a pawimawh lutuk ka tlai a ni ka thianpa khan minute sawm e minute hnih e pawh ka sawi lo ka tan khan a ding a ni chuvang chuan maw lawmthu ka sawi ngai a khami ni a ih ngaihdam kha dil ka ngai a ni chuvang chuanin chu chu ka sawi duh ni ka ti nih chu chutichuan ka kan boss hian mak hi a ti em em a chutichuan Pathian thu kha rinna Pathian thu kha ka hrilh ta nih chu Lal Isua Krista hianin maw tlawmna atangin ni he khawvelah tlawm takin a lo kal a, keimah vangin maw keimah vangin Kraws ah a thi a, dah nunna ka neih theihna turin keimah a thatna tlem te awm hi maw Lal Isua Krista hian min hmuhsak a, chuvang chuan vawiin ni thleng thei hi ka ni boss, chuvang chuan ka thianpa hi maw a tlin lohna zawng zawng ai maw a thatna hi ka hmuhsak a, chu chu ringtu nun, chu chu Kristian nun chu a ni. Kei pawh hi Lal Isua hian maw ka thatna lai tlem te a hmuh vang hian vawiin ni hi min dam tir a, vawiin tun hun hi min thlen tir a ni a, ka thian pawh hi pa pawh hi a thatna lai hi ka hmuh sak a, chumi chu ringtu nun chu a ni tih khan ringtu nun kha leh Krista kan tana lo thihna leh kan tawrhna avanga hnena chan zawng zawng te boss hemi atang hian tlawmna atangin kan Pathian hian hnehna a chang a, chuvang chuan he tlawmna atang hianin Kan boss higher boss te hnena hnehna chang tura complain ka ni lo, tlawmna atang hian hnehna chang tura rawn kal ka ni ka ti a, mak hi a ti em em a, rilrunna hreawm lutukin a awm a, ti zawnga hnehna i chang tur hi mak ka ti, engtin nge a nih thei ang a ti a, boss lo ngai mah reng rawh ka ti a, tichuanin mahse chumi ni ah chuan ka thianpa chu kan in. Tihfel ni chuan a lo haw tawh si a, chuanin a lo haw tawh avang khanin kan kan boss khanin kohna hun remchang kha a awm tawh si lo a, kar khat kha kan boss kha ka a tuk atang khan holiday kha nei dawn si, hreawm hi ka ti em em a chinfel si lo a thil awm kha, chuan kan boss kha a holiday chhung khan ka lo let leh hunah hi kan chingfel ang a ti ta, chuan chumi zuah chuanin ka thian ka thianpa hnenah khan a tukah khanin engtinge ka tih ang le? Ka thianpa hi ka la hmu zel dawn bawk sia, kan boruak kha chhe tul tul mai bawk si, min min be duh lo a, inkalsan hial kan ni tawh bawk si, bo ka thianpa khan kan boss hnenah khan thil ka hrilh a ni pawh kha hre a hre lo nih chu, engtin nge ka ti ang, ka good morning chhunzawm zel dawn tho em, mahse ka thinlungah khan Lal Machhan Lal Isua ni ta se engtin nge tih ang? Lal Isua hian kan answer loh pawh hianin maw min be reng a min sawm reng a ni lawm i? Chuvang chuanin ka sawm reng che a ni lawm i min answer loh chhung kha leh chen pawh khan chuvang chuan i thianpa hi i be tur a ni tih kha good morning ka la ti tang tang a kar khat chhung kha amar chu kar khat chhung ka i min be chuang lo min haw tul tulh mai a ni. Mahse kar khat chhung kha thlarau thianghlim tanpuina nasa tak kha Bethelna ka nasa lutuk mai kha ka nei nih chu thlarau thianghlim khan min tanpui nasa em em a, kha min chhung zawng zawng kha tichuan i ka thian chu kan boss kha a rawn kal leh a rawn kal leh ta a, chu mi chu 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 chuan ih Pathian khan ka Bethel chhungah khan tihianin kan kan meeting kan pathum khan kan boss te nen kan meeting hun tur kha ka huphur lutuk ka huphur zia chu maw ka hlau leh khurin ka awm a nih chu mahse ka Bethel na khan Pathian thlarau thianghlim khan tihian min rawn hrilh ta a ni mahchhan Lungngai mah ta che, chakna hi, hnehna hi i chang dawn a ni a, amaherawh chu i tawng, ka tawngtai dan thlak thleng tur khan min rawn ti ta a ni. Setana kha hau tur khan min rawn ti ta a nih chu. I Goliatha kha min rawn hriat tir ta a, hnehna, Goliath, Lal Isua i cho a hmingin ka lo kal e tih kha hnehna a channa kha Lal Isua aiawhtu atana a va dinna avang khan hnehna a lo chang a ni. Chuvang chuan khami kha apply tur khan Lalpa khan min ti ta a nih chu. Kan Bethelna chuan an tang tak tak mai, an Bethel Setana kha kan ha e Setan lo hlau rawh, lo hlau rawh i cho a, Lal Isua Krista i cho a hmingin kei Lalchhan himi ka lo ding dawn a, lo hlau rawh, lo khuh rawh, ka rawn kal dawn, hnena Lalpa min min lo puan sak tawh hi, chu mi chu a tai ka title, Lalpa title hi ka rawn ka rawn la dawn a ni, lo khuh rawh, lo hlau rawh ka ti Setana kha ka hau ka inbei tak tak mai ni chu, chumi atang chuan Chiah chu kei keimah hi nasa lutuk maiin Thlarau Thianghlim khan min rawn ti chak ta. Chumi ni a lo thleng ta nih chu kan han inhmukhawm tur chu maw ka thianpa kha ka thianpa kha ti hian a ti hian ih hmeichhe pakhat enge sual ve deuh mai hi a awm ve bawk a nih chu. Kan kan group zingah pawh kan ngeih lo ve deuh mai chu pa nena in link tha deuh mai hi an awm a nih chu. Chu nu hnenah chuan chu Chu nu pawh chu Pathian thu hrilh ngai lutuk mai hi a ni a. Tichuanin ih kan han meeting tur khan kan boss khan min han kal ko dun ta a ni. Kan boss hnenah khan kan a ding a, Boss, ah ka thiannu chu nu chu a hming chu sawi lo tel a, chu nu chu kan meeting hna hian ka hruai thei angem kha rawn ti ta a nih chu. Keimah kha ka thinlung hi a lawm a nih chu, a chhan chu a hlau a nih chu, min hmachhawn tur kha sap pa kha a hlau a nih chu, chhantu kha a ngai a nih chu, ka thiannu hi ka ka hruai ve thei ngem a ti ta a nih chu, ehe Lalpa aw bring it on ka ti keilah kha ka Lalpa kha min ti huai sen a nih chu, aw ka kan boss khan machhan Angie Hei, ngati nge hei a thiannu hi in pahniha meeting tur a ni sia, ngati nge thiannu hi a a saw a sawm a ni, sawm tur dang i nei ve em, midang sawm koh luh tur i hla i hlau em, koh luh tur i duh ve em min ti ta a nih chu, witness i duh ve em min ti, e boss hnehna hi ka ta a ni a, tumah dang witness ka mamawh lo, e ka henu hi lak i i phal em min ti, ka phalna lo chuan kha nu kha a la lut thei bik lo a nih chu kha court ah khan witness tur khan. Tanpuitu tur khan ka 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 phal la lo chuan an la lut thei bik lo a, kan boss khan i phal em min ti, nangmah pawn i duh chuan la lut ve rawh, i thian i thian pakhat hruai lut ve rawh min ti, e boss hnehna hi ka ta a ni sa tawh a, chuvang chuan engmah tumah ka mamawh lo, Lalli chuan min awmpui a ni ka ti a, chuan kan ka thi ai la lut rawh se la lut rawh se ka ti ka lawm lutuk kha nu kher a sawm phei kha chu ka lawm a ni chu a chhan chu kha nu kha a sual ve a sual ve lutuk a keimah lah khan sa enge seihlum pakhat a sava pahnih per angah khan ka inngai ni chu ka lawm a ni chu lalpa ka lawm a e aw he nu kher kher hi a hruai lut tur hi ka lawm a ni ka ti ni chu chuanin kan kan lut e boss hruai lut rawh se hruai lut rawh se pawi reng reng lo ka tia kan han thu khawm ta laih a ni. Kan han thu khawm a, hei kan pu khan hei Angie hian rilru nat tak maiin mittui nen problem min hrilh a, chuvang chuan a hnen atang hian i ngaithla phawt ang a ti ta nih chu. Ka thianpa chu ka en pawh hi min en lo. Chuanin kan sawi ta nih chu thianpa Vawiin ni ah hianin maw i hnenah ngaihdamna dilna tur ka nei a ka ti a, ih maw kan pahniha kan in awm reng reng hian hlau leh khurin ka awm thin a, ka rilru hi a na em em thin a, ih ih maw ih good morning ka tih te hian min chhang ngai si lo a, ka thiante ka bulah i bia a in nui ar ar te hian ka rilru hi a na a, hreawm hi ka ti em em thin a, hna rawn kal te hi ka nangmah vang hian ka hreh phah thin a. I bula ka awm hian hlau leh khur hian ka awm thin a, min be duh si lo lehlam min hawisan hmak hmak bawk si a, ka tihsual hi ka hre thin lo a, mahse maw vawikhat chu lal eh i tan hianin maw i tan hianin maw bang lovin thing thiin zanlai pawh sawi lovin mittui nen i tan hian ka tawngtai sak thin che sin thianpa Khawngaih takin maw hman zingah Pathianin ngaihdam dilna tur che min hrilh a, mahni zingah khan minute hnihin ka rawn tlai a, kha minute hnih chhung khan ka ta nei lo din avang khan lawmthu ka hrilh a che. Min ngaidam rawh aw, ka lo tlai avang khan min ngaidam rawh aw, thianpa enteh enteh nangmah chuan engmah lo ah min ngai mai thei mahse ka tan hian i hlu asin. Good morning min lo ti ve vawi good morning min lo ti lang chuan maw ka ni hi ka hmang nuam dawn asin i vawi khat i tawngkam khat hi ka tan a hlu ni tih ngati nge min hriat sak loh le khawngaih takin vawi khat good morning min ti te hianin maw min ti lang chuan maw ka tan hian ka lawm dawn asin ka lawm dawn asin ka vawi ka ni hman ti nuam tu chu I tawngkam khat hi a nia, i kan i man hreawm tir tu chu i tawngkam khat a min biak lohna hi a ni. Mite chuan maw good morning te kha maw ti lo mah la engah mah an ngai lo a ni maithei. An good morning lo let leh ve leh tho che pawh a ni maithei. Min be duh lo chu chu kan be duh lo let leh chuan a tawk a ni mai. Mahse maw kei chu Christian ka ni a maw, ka tan chuanin maw ka tih tur dik tak hi ka lo ti lo ni. Nangmah harsatna ka lo venpui lo che a ni kha mi ni khan good morning pawh lo ti mai la, ka action khan good morning a pe lo che a, chuvang chuan kha mi ni zing kha bad morning ah keimah vangin i hmang a, i tih i thin a rim phah a ni. Chuvang chuan min ngaidam rawh aw, kha mi zing khan ka ti sual ka ti sual der a ni. Khawngaih takin He harsatna ah hian keimah pawh ka ka tel ve a ni, khawngaih takin min ngaidam rawh aw. I tel lo a good morning, midang zawng zawng hian good morning min ti mah se maw. I tel nangin good morning min ti lo chuan a kim thei lo asin. Khawngaih takin ka tan a i hlutna hi min hriatsak rawh, min ngaidam la khawngaih takin i good morning min ti ve thei chuan e ka ni hman hi a nuam dawn asin tih khanin a tum lo deuh mai khan. Ka tana a hlut zia leh kan kan hnathawhna ah a hlut zia te, hnathawk hna teimak i teimak zia te, hna i thawk that zia te ka hria a, ka lawm em em a, ka zah che, ka zah tak meuh meuh che a ni. Chuvang chuanin ih kan kan dawr kan dawrah pawh theih tawp i chhuah a ni tih te khanin amah thatna te kan boss hriatah khan kan hrilh a, ah i punctual em em a, hna hi thawk tha si a, i fakawm em em a ni thianpa ih maw. I tawngkam khat hi ka tan a hlu ngawih ngawih a ni tih min hriat sak ta che. I tan hian bang lovin ka lo tawngtai thin asin tih khanin Lalisua chanchin hemi hemi keimah a awm Lalisua hnehna tlawmna mihring kan boss khan chutiang anga ngaihdam dil chu engtin nge i tih theih tih a min zawh khan Lalisua avangin chu miah chuan hnehna chu awm ni. He hnehna hi maw khawvel mite ah chuan a thlak a ni a, mahse chu chu hnehna puah puah tluan tling a ni. Ka buan hi tisa a ni lo a, thlarau sual te an nih avang a ni ka ti a. Chu miah ka thianpa rawn tawng hmasak ber chu ka mittui hi a tla zawih zawih thinlung zawng zawngin ngaihdam ka dil a, i tawngkam khat avang hian ka ni hman hi a ti nuam asin thianpa, ka tan hian i hlut zia hi hria em? Ka tan hian maw midang zawng zawngin good morning min ti mahse nangin min ti ve lo chuan ka ni hi kim thei lo, ka hlim kim thei lo asin ka ti ni, ka mittui hi a tla zawih zawih a. Tichuanin enge sawi tur i neih ve le a ti a, kan boss khan a lu hi a tuai a, a mit hi a sen vek a, a rawn khur a, a rawn dak chhuak a, Angie min ngaidam rawh aw. Setana, demon a a rawn ti. Demon hi ka ka lu ah hian tam deuh an awm a, chu mite chuan tiraw min ti ni rawn ti ri chu Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Lalpan hnena chu chang ta ni chu Hallelujah Ka thianpa chu chhuan zal in lawm a, i ram lo thleng rawh se ka tia ka dil pui thin a kha, a ram lo thlen theihna turin Lalpa chu kan khawvela a ram a lo thlen theihna turin. pawh a lo sawm lut ang hial a, chutiang ang khawp chuan a chhan chu a tihsual kha a inhria a nih chu. Hna atang khan ban thei a ni tih pawh a inhria. Khatiang a ngaih khawngaih takin lo ding rawh ka ti ngawih ngawih a, min kalsan te kha a rut lutuk a inhria a nih chu. Chuvang chuan ban mai theih dinhmun a ding a nih avangin tanpuitu a dap ruai lai khan Lallisua nena channa kha kei ka beia kha thlarau sual a ni tih Lalpan min hriat tir avang zawk khan ka thianpa that kei pawh ka thatna lai Lallisua min hmuhsak avanga vawiin ni dam Lalpa khawngaihna changtu tun hun dam ka nihna ang khan ka thianpa thatna lai kha ka hmuhsak a, chu mi chu ka ka hriat tir nawn leh a, ka tana hlutna leh ka tana tawngkam vawi khat pawh a hlut zia te kha kan hrilh nawn leh a nih kha. Chu chuan maw hnena chu lo chang ta a nih chu, a rawn inpuang ta a nih chu, NG min ngaidam rawh aw, demon a ka ka thluak ah hian nasa Sa takin a awm a, ka ti ka keimah a awm zawng zawng ka tih dan zawng zawng a mah min tih tir a ni kha rawn ti ta ni chu ui ka lawm zia mai chu maw ka rilru zawng zawng hianin Lalpa ka lawm e aw Lalpa ka lawm e aw Satan chhuak rawh ka thianpa hnena ta chhuak rawh Lalpa i ram chu lo thleng rawh se i ram chu ka thianpa hnenah hian lo thleng rawh se tih hian ka tawngtai mawlh mawlh a. Tichuanin maw a thiannu a hruai lu ve a sual ve tak mai a thianpa nena link tak mai chu chu nu lah chu insum zo loin a lo tap a ni chu Lalpa chu fakin awm rawh se mak tiin a lo khat a ni chu Lalpa chu fakin awm rawh se hlau leh khurin hna ban mai theih dinhmunin an awm ni a inhriatna te chu maw hmangaihna chuan a lo tuam vek a Lalpa chu kan room ah khan thlarau thianghlim kha ka sawm a ni kan tawk an tih hma khan thlarau thianghlim kha ka sawm a, kha meeting ah khan hnehna chang tur khan thlarau thianghlim kha ka sawm a, mittui nen ngaihdam kan dil ta mai zawk a chu a ni kha sawi tur hi a hre lo reng reng a ni chu, chutiang ang chuan Lalpa chuan hnehna kha a chang ta a, a mit hi a sen vek a, a khur a, a lu hi a dawm a, awm ngaihna hi a hre lo, sawi tur hi a hre lo, min ngaidam rawh aw tih bak, chuvang chuan keimah hian demon a tam. Tak a awm a, chung te chuan min tih tir a ni, a ti a. E, thianpa, ka ngaidam che, kei pawh ngaihdam ngai ka ni, nang aiin ka tha bik lo. Chuvang chuan ka venpui lo che mi, ka ti tur ringtu ka ni a, i ka ti tur chu maw nangmah harsatna la cho chhuak tu ni lo a, harsatna lo chhuak tur, demon a lo chhuak tur kha venpui tu tur che ka ni zawk asin. Chu aimah chuanin ka tlai avang khan demon a kha ka ti huang tau a, ka ti thinrimna ka Chance ka pe a ni, ka ti lo tawp tur ka awm lo na hmunah ka awm a, ka venpui tur Kristian nangmah venpui tu tur zawk hian ka lo venpui lo che ni min ngaidam zawk rawh, ka nangmah vangin kei pawh ka insiam a tlai tawh lo turin kei pawh theih tawp ka lo chhuah ang, nangmah vangin ka inzir a sin te ka ti a tikhan thatna lai zawng zawng kha kut a a dawhkanah khan ka pharh sak a, kan boss hi sawi ngaihna a hre lo, kan boss thinrim lut tuk si mahse kei in hnena ka chan duh dana kha min zah sak bawk si a ngaithla zo chu kan boss hi a tui ral zo a mak hi a ti lutuk a chuan a tawpah chuan ih ka thianpa hnenah te kan boss te hnenah te chuan Lal Isua chanchin tha kha maw a hrana pa in hrilh ka hrilh thei ka hrilh thei lo ka hrilh thiam bawk lo a hrilh pawn ni la an ngaithla duh dawn bawk lo mahse maw khatiang ang kan story kan sawi atang khan Lal Isua chanchin kha Ka chanchin sawi kha, ka chanchin, ka thil tawh kha chan Lal Isua chanchin a lo ni mai a ni. Tikhan nan Lal Isua chanchin chu an lo hre ta nih chu. Lal Isua chu tlawmna khat, hmangaihna khat, Lal hnehna changtu, tlawmna hmanga hnehna changtu, hmangaihna neitu, misual hmangaih theitu, ngaidam theitu Lal Isua a nihna kha a hre ta pahin Bible-ah va hrilh dawn ila tuman an ngaithla dawn lo. Amaherawhchu chu kan story atang khan khang mite ho khan Lal Isua chanchin chu an lo hre ta a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. A chanchin an hria mai ni loin a takin a benefit maw a takin rorelna kha Lal rorelna hnena Lal Isua chan dana kha a takin a lo thleng ta a nih chu. Ka thianpa hnenah chuan thianpa a tawpna ah chuan thianpa khawngaih takin ka kuah thei che ngem ka ti mittui nen thianpa ka kuah thei che ngem ka ti a. A lo ding chhuak a mittui nen Aw a lo ti a, ka ban a lo phar a, ka va ka va theih tawp a chak hianin ka va ka va phei a, ah kan kan a tlem khan a kan inthut hlat deuh avang khan ka va phei a, a kawngah chuan ka va kuah a, ka mittui hi tla zawi zawi a, ka chumi ka kuah pah chuan Satan chhuah rawh, ka thianpa hi Lalpa ta nih hi chhuak nghal rawh tih hian rilru nia ka tawngtai mawlh mawlh a. Kan pahnih chuan mittui nen kan an inkuah ta ni chu Lalpa chu fakin awm rawh che Hallelujah Hallelujah. Lalpa hi a va han tha tak em tiraw? Ka thiannu a sawm luh nu phei chu mittui hi a tla a tla zawi zawi a, tichuan mak hi a ti em em a ni. Tichuanin maw kan inhmuh leh hmasak berah chuan en rawh u, kan min hmuh leh hmasak berah chuan a hmuh pawh ka lo hmu lo a, ka hnung zawng hian a lo kal a, ka hnungah hian a awm a ni. Kei chuanin hmuh pawh ka hmu lo, kalsan mai tur zawk ka ni. Kan inhmuh leh hmasak berah chuan ti hian a ti. Angie i dam em? Min rawn ti nih chu. Kei chuan ka hmu lo. Amah zawk khan Angie i dam em? Min rawn ti lawp lawp a nih chu. Lalpa hi a va han tha tak em tiraw. A nena chan dan hi a chiang thin a nih chu. Hmaichhanah pawh ni lo hnung lam atangin min rawn au let ta zawk a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuanin maw kan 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 hnathawhna environment te chu a lo nuam em em ta a. Tunah te chuan maw that takin hlim takin hna kan thawk dun ta nih chu. Chumi hun a tukah chuanin Lalpa hi a tha ka ti a, kan boss te hi an lo kal a, kan sang leh sang leh zual kan hotu lu ber te pahnih hi an lo kal a nih chu. Kan chinchang hre turin eh keimahni pahnih harsatna ni loin kan hna ah te problem nei te kan awm chuan eh va hrilh turin kan va kal a, an va kal thin a, chumi te pahnih chu an lo kal a ni. Chumi te hnenah chuanin keipawh kha ka va lut a, kan chanchin e Lalpan Heng te hi chanchin tha, kan chanchin hi chanchin tha a lo thlenna a nih avangin Lalpan chanchin tha he mite kan boss te hnenah pawh hian puang turin min duh ni ka ti a. Tichuan kan kan boss te hnenah chuan ka va kal eh chung mite hnenah chuan ka va kal ta a, ka va lut chu ah enge ni ta harsatna i neih a ti a, harsatna boss ka nei lo a, pahnih an ni a mipa leh hmeichhia harsatna ka nei lo a, eh kan hotupa emaw helai kan hna a kan hotupa ber hi hna that tak a thawk a, a thawhna chanchin tha hi hrilh cheu ka duh ni. Kan boss hi a tha em em a, problem lian tak mai ka nei a, chumi chu ama zarah that takin kan handle a, chuvang chuan kan boss hi ka recommend a, enge kan boss hi ih lawmthu ka in a hnathawh thatna hi lawmthu sawi ka duh a, ih inhriat loh hi ka duh lo a ni tih khanin kan chanchin zawng zawng te chu kan hrilh chho ta a. Mak hian ti em em a, hei hi complain turin i rawn lut lo ami an ti a, Complain tur a rawn lut ka ni lo. Lalpan hnehna min chansak a, tiin khang zawng zawng te Kristian ka nih thu te leh Kristian te chuan keimahni aiin midang tha zawkah kan lo ruat ang a, chu midang tha zawka kan ruatna chu keimahni kha kan lo ham bul ang a, keimahni kha kan lo tlawm ang a, midang te an lo that zawk chuan keimahni kha kan lo indah hniam ang. Chu mi atang chuan leh Lal Isuan Kraws a hnehna a chan dan te khang te kha keimah Kristian ka nih avangin khamia kha ka tih tur a ni a, boss te hnen atanga order a kha pa panish emaw kha pa kha rawn hauh amaw kha ka tih tur a ni lo. Lal Isuanin he indohna hi thlarau indohna a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni. Lalpa duh danin he he harsatna hi kan ching fel a ni, kan hotupa thlazar hnuaiah Chuvang chuan hna thawk tha em em a ni. Tunah chuan complain tur pakhat mah a awm lo. Ka thianpa nia hian tha takin kan kan hun kan hmang dun tawh a, kan lawm em em a ni tih khanin ka va hrilh ta a ni chu. Chungte chu engtin nge kei Lalchhanhimi hian khang mi kan boss kan PP leh te ho kha engtin nge chanchin tha hrilhna kawng kha a awm leh chuang ang. Bible kengin Pathian thu va hrilh dawn ila ka hrilh ngaihna a awm lo. Lalisua chanchin tha ka hrilh theihna tur chuan Kha story ah kha anmahni ah khan ka story ah kha chanchin tha kha lo ni mai a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hi a va han fing tak em ti rawh u. Kha story ka hrilh atang khan chanchin tha Lali chuan he khawvela lo hneh dan te kha an lo hre ta a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimi te hian engtinge kan PPP leh te kha engtinge chanchin tha hrilhna kawng kha ka nei reng reng lo. Lalpan min hawn sak a, chumi chu hmeih loin miss loin keipawn huaisen takin Kan boss thil tih that zia te hrilh pah khanin ka va lut a, ka va sawi ta ni chu. Chutiang chuanin anni chuan mak ti em emin nga e thinrim a tirah chuan a thinrim em em a hnuah chuan hnehna ka channa te an hria kha a hnuk hi a ulh teuh a NG a va han ropui em em ve i hnehna chan dan chu a ti a, a lawm em em a. Tichuan kan boss chu hnenah chuan boss Complain turin kan kan pi pi leh te hnenah hian complain turin mi an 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 lut thin a, mahse complain turin kei chu ka lut lo. I hnathawh thatna te ka chungai thatna zawng zawng te kha eh keimah ka mawhphurhna chu i hnathawh that te in hotu te hnena hrilh hi keipuna ka bat i laka ka bat ve a ni a, chuvang chuanin ka hrilh a ni, ka chunga i thatna zawng zawng avang khan lawmthu ka hrilh che a, lawmthu sawi mai a tawk lo, ka ti ve theih chu a hma chung chung leh mi te hnena i hnathawh that hrilh ve hi ka mawhphurhna a ni ka ti a, ka va hrilh a, a ni lah chu mak ti hian Angie chungte chu ka phut reng reng hleinem mahse ka lawm e aw, ka lawm tak zet zet a ni, ringtu i nihna hi keimah hian min va han hneh teh lul em ti hianin ka rinna kha. A chan hran pahin Pathian thu kha va hrilh lo mah ila, khatiang ang khan ringtu nun chu midang thatna te, inhriattirna leh hmangaihna avanga an thatna lai inhmuhsak te, khatiang ang te kan theih tawkah chuanin kan lo tih kan boss pawh a hran a pain puih ngaihna ka hre lo mahse an pi leh pi leh te hnena a tih thatna hrilh ve kha ka mawhphurhna nei ang a avang khan ka hrilh ve a chutah chumi plus ah chuan chumi leh bakah chuan Kan thianpa Lalisua hnehna channa te, thlarau indona nih zia te, a mihringa hi kan lo attack thin a, mahse thlarau zawka hi ni beih tur lo ni chu ti a kan han hrilh te kha an kan pi pi leh tena chanchin tha an lo hriat phahna tur atana Lalpa kawng hawn te kha lo ni ta zel a ni chu. Chung te chu kan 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 veng tan, kan kohhran tan leh kan Ka hna ka hna te eh tuna ka thianpa ngei te pawh tuna kan tawngtaina group ah khan ka rawn dah lut a nih kha. Chutiang ang chuanin ih ih min lo tawngtai puiin a rah vek a ni. Chuvang chuan Lalpa hnehna chan dan hi a chiang thei lutuk a, ka lawm lutuk a. Tunah chuanin best friend ni lo mah ila ah kan inkal pel tawh lo a, hi hello inhmu lo chung pawn kan in au let tawk tawk tawh ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hnehna chan dan hi a apply dan hi a ropui hi ka ti lutuk a. Khang zawng zawng kha ka tirh ka tawn tirh lai khan ka hre bik lo, amarawh chu ka mittui hi a thlawn dawn lo a, ka tawngtaina hi ka thing thitna khup hi a thlawn dawn lo tih hi ka hriat chian em avangin Thlarau Thianghlimin khatiang ang khan ka hriat phak loh mite hnenah kan hotu lu ber te hnenah pawh chanchin tha ka hrilh theihna tur kawng leh ka thianpa ka lo Lalpa ram lo thleng tura ka lo dilpui ngat ngat hnena Lalpa ram chhuah zalenna maw saltanna Setana lo bawina ta saltana ta chhuah zalenna a awm theihna tur atan khang te kha Lalpan ka lo tawrh kha lo phal a, chuvang chuan Lalpa i ram lo thleng rawh se sa sawpa hnenah sawn ka fa hnenah hian ti a kan dil te hi Keimahni bawk hi a ram thlen tirtu tur te atana Lalpan min hman dawn hian kan lo tlan chhe leh thin a, midang ten chu mite hnenah chuan a ram thlen tir tur hian kan beisei leh thin a ni. Kau kohhran pupa te emaw kan pastor te emaw evangelist te emaw ram lo thlen tir daih tur te hian kan lo dah leh thin a, keimahni bawk a tawngtai sak tu te bawk hi Lalpan hmanruai hian min lo hmang duh thin a, chungah te chuanin ih chuvang chuanin a takin chungte chu a lo lang chiang em em in ka hria a, ka thianpa chhuah zalenna tur khan theih tawpin ka tawngtai a, amaherawh chu Lalpan ti tura min tih kha maw chhuah zalenna tur atana keimah min tih tlawmna tura kha lo ti duh si lo ila ka thianpa kha Setana khan a bawi tlat dawn a ni, chuvang chuan chhuah zalenna a hnena a lo thlen theihna tur chuan Keimahna ka tawngtai mai bakah ka tih tur kha thuawihna ngaipawimawhtu Lalisua inthawina aia thuawih lawmtu Lalisua thu kan awih chuan chumi chu kan tawngtaina chu a chhana chu keimah hni hnen atang bawkin an lo dawng dawn ta a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Khang te kha aw hun te ka duh rei tawh sia mahse ka ka lawm a ka phur a inhnehna chanchin lo lo hrilh hlan cheu ka nghakhlel em em a zan rei takah khawvawt karah Min lo ngaithla a, min lo Lalisua hnathawh ropui tak in tawngtaina rah te ngaithla tura zan rei leh vote pawh sawi lo a, in lo awm hram hram na avangin thinlung takin lawmthu ka hrilh cheu a, kan buanti tisa leh thisen an ni lo a, thlarau sual te an nih zawk zia te kan hriat chianna hianin thahnem ngaih lehna zual te, huaisenna te leh tawrhchhelna te pawh a ni ang chu leh dawhtheihna nen leh Hmangaihna nena rawng min bawl tir theitu te kha a lo ni a nih chu kan buan kan hriat chianna hi. Hun a rei tawh hle na chuin Lalpa hnehna chan hi a ropui ka ti a, chuvang chuan ka lawm em em a, tin ka thianpa i cancer dam ta Paula pawh kha engtin nge chanchin zel kha ka rawn update luk ang a, tihianin nilai thawh tan ni hi ka nilai thawh tan hi kan pi te hnenah Lalpa tan ka hlan e tiin hemi ni ah hi chuan hna ka thawk thei lo ve. Lal e chanchin tha hrilh nan ka hmang dawn e tiin ka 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 hlawh te pawh cut mai rawh u pawi ka ti lo tih khan Pathian hnenah hianin ka ni lai ni ni khat ni hi Lalpa tan ka serh thianghlim a chanchin tha hrilh nan ka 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 pe ve a chumi ah chuan Paula pawh chu a rawn kal thin a chuan keiin kan hna lam atangin mi te ka lo sawm khawm ve a pahnih khat te ka lo sawm a chutiang ang chuanin kan inah i thing i a duh apiang a lo kal duh Ka sawm teh aw tih apiang chu ka hre lawk bik ngai lo a, anni pawh khati khanin an lo kal a kan inah rian Paula nen kan lo awm a, anin a testimony a sawi a, keiin Pathian thu ka lo ka lo hrilh tel bawk a, khatiang ang khan hun kan tang rual a, Lalpa hianin a ram hi a zauh zel a ni tih kha a ram lo thleng. thlenna tura khan nang leh kei hi min duh ni a ram thlen tirna tur atan hian tih te kha am takin hun ka duh rei lutuk a i ngaihdam ka rawn dil pah bawk a chungte chu Lalpa ropui nan ka rawn puang chhuak a ni. Inzavai chungah ka lawm a, Lalpan inzavai chungah malsawm vek cheu rawh se ka lawm e. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Group tawngtaina te rawngbawlna tlawm tak te hi kha kan hriat an i taksa changel kawl an neih theihna turin kum khat dawn nitin chhuan leh zan mai mit lovi mai mit lova tawngtaina. Awle, vawiin March ni hnih sanghnih 24 hi ka birthday kum 43 chhung Lalpa malsawmna ka lo dawnna ni a lo ni ve ta reng mai a. Kum 43 tak meuh mai Lalpa hliahkhuhna, enkawlna, malsawmna, ngaihdamna ka lo chang hi ka lawm tak zet zet a. Min kaihruaitu, min enkawltu kan Pathian chungah Lawmthu ka sawi e, hei ka birthday pualin sharing te ka lo up a, min lo ngaihthlak chhuah sak vek tur cheuhin ka ngen cheu a, tin ka birthday present atan min lo share sak a, min lo comment a, like te min lo pek sak leh tur cheuhin ka ngen duh cheu a, chu chu min lo tih sak chuan present hlu tak min lo pe vang vang a ka lo ngai dawn a nia a khawngaih takin chu chu ka birthday puala min lo tih sak ve theuh tur cheuhin ka ngen tak meuh meuh cheu ni e hei hi kan rawngbâwl ve na a ni a ah nang e nangnin in hmunah keiin ka hmunah tiin Lalpa tan kan rawng kan phak tawk tawkin kan bawl tlang zel dawn u nia ah tin hei thlalak hlui te leh video tawi te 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 pawh ka rawn telh bawk a hengte hi min Birthday pual in lo hlimpui atan leh dah that atan te ka ti a ka rawn dah ve a ni. Chuanin ka birthday puala ka thinlung a awm chu ka dam leh Lalpa leh a ram tan ka thih leh ka tan hlawkna tih hi a awm nasa em em a. Ka thinlungah Lalpa nasa takin a sawi a. Keimah ah thu a sawi nasa em em a, ka dam a, he khawvela dah ka la nia, ka la nung dam a, ka la awm a nih chuan Lalpa leh a ram tana buatsaih, a ram tana nung ka ni ang a, ka lo thi a ni erawh chuan ka tan ve thung tih hi keimah thinlungah a lo thleng a, chu chu in tan pawh ka rawn share lawk duh a ni a, tin kan sharing te kan lo dah ve chhun chhun te Lalpan mal min sawm sak a, ngaithlatu te thinlungah Nasa takin thu a sawi ve thin a, ka lawm tak meuh meuh a, min lo share sak a, comment te min lo pek sak a, min lo ngaihthlak sak thin tu te zawng zawng chungah lawm thu ka sawi a, tin online kan inkhawm na ah te lo tel ve duh in awm chuan RP Rengsi tih phone number ka dah ah hian whatsapp atangin in message ah in hming leh in number te in veng te in lo va dah ang a, tichuan online inkhawmna ah tel ve duh te chu kan inhmu leh theuh dawn dawn u nia aw tin channel kal tlang a online a rawn lut ve te pawh engemaw zat in awm tawh a thinlung takin in hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni ka birthday min lo lawm sak a min lo hlut sak tu te leh ka piang ve ni tih min lo hriat sak tu zawng zawng te Lalpan tisa leh thlarau ah Malsawm vek cheu rawh se, ka lawm e. Hun kha leh chen kha maw sualin ka vak maw va i hmangaih. Lalpan tisa leh thlarauah nasa takin mal min sawm a, he ka pian cham den chhan hian eng emaw tal Lalpa leh a ram tan tih ve ka duh a, hei ti hian kum in ka kum 43 na hriat reng nan hian heng phar te in sakna tur in pahnih sakna tur hma ka birthday den chhanin kan la ve mek a, kan hlimin Pathian hnathawh ropui tak kan hmuh a, kan lawm tak zet zet a, kan missionary te hmun hrang hrang a awm te in inpekna Lalpa tana in inpekna te a thlawn lo a, he channel hian bang lovin a tawngtai pui thin cheu ni tih kha hmun hrang hranga missionary te tan ka rawn sawi tel duh a, tin he hmalakna te Lalpan min hriatpui a, mal min sawm sak a, kan tihpuitlin ngei theih nan min lo tawngtaipui ve tur cheuhin ka sawm mawlh mawlh bawk cheu a ni. Kum in ka birthday chu a special hle mai a, ka nu hian kum engzat chhung nge ka nu nen hian ka birthday hi kan hman dun tawh loh pawh ka hre lo a, amarawh chu kum inah hian kan han hmang dun thei hi Pathian leh ka pasal chungah ka dream te min tih hlawhtlin sak avangin ka lawm tak zet zet a ni. Kawng tinrenga min support tu ka pasal chungah lawmthu ka sawi lo thei lo bawk a ni. Inzavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Kan dam leh Lalpa leh a ram tan kan thih leh kan tan hlawkna lo ni mawlh rawh se. Ka lawm e.